technical khawvela kan lo lom le veka cheu tun chuma chuan kumsang ni somni pathuma ti chua Thai drama series munom mai nak ti chu kan clear hole dona heta hian achang tu nu ber nakin har sana tam tak apal tlang nuwa apasal nu lakachanga tihduhdah atorna santan tile phuba la tura arun let le dan chanchin ngai nom tak kan mudon ani nula mer thatak mai nang nake chu mi hausa le thil ti thei ve tak fanuni in apa chuan apasal tur alo thlang fel vek to a chu an kholal sanpi marnani in miswal le chapo tak mai ani a nake chuan a manga imi alo pasala nei chu a hupur tak zetani chutianga ni tin mai lungai em a omlai te chuan ni revak lo liam ta maya aton tlangwal fel tak ma kanena an hun mandun le an limdun zia te chu angai to achina aril ruwa ngai to na dang chu alang zut renga ma ka chu chung kore thei ta ka changa local ni ma se akyanga chuan a hlim mawangin mi hausa ber ni mai na in china ti chuan a rukin an in date chotani chutia aru ka an in mu chuan ma kan na ke chu game khel dan chi rang te zirtir chinin sairo kher man dan te thleng chuan a zirtir china naki po chuan alati ngai mi alo thil tam tak ma kanena ti dun chunwa mati in akyanga chuan in lama a hlim lo na zong te chu a the ngil vek china nima sela ni kha chuan in date lain apasal hwal san pi marna chuan arun phoka ma ka chu khong thlu in naki chu a roi ho zui de ya chuta moilo taka khoya tumlai tak chuan naki nu le pa te chu ron thleng man hlovin naki chuan thil zia a shil ngal zunga ma se apasal hwal chuan zak map lo hian naki nu le pa te chu an in nei ni tur rat fel vat turin alati ham mai ani naki pala chuan afanu chu a chwa to lo na na kal khum zui mak boka anu dewa ma ka chuan vatlo in naki chu a mangai thule sanpi marna nei lo tura adu thu chu a shil tanga chuti lai tak chuan sanpi marna thui hrai ten naki chu hrai chwa tumin an lo ko ve mek bok nima sela naki chu engtin tin emo chuak ru thei shamin arang thei ang berin ma kanen chuan an tlan duna chuta tu ma in an zui lo ti an hria chuan cholin ma kan atuk mai chu naki pasal ne ni turani ti a hria chuan naki chu anu le pa te bula hruai turina ti a nupuya ta na adil tur thu a shil boka chu thu chuan naki chu tilom hle ma se an in mangai na chu a chung ten an pom ngai lo tur thu a shilani chuta asoi ange in ina a horwal chuan apa ina vota shep maya anu chuan apa ina wak to lo nan a thei to pin alo pom bet ve tla thung atu karani chuan naki chu pasal nei turin a in siam chanta a ma se a mela chuan lungai na bak alang si lo chuti lai tak chuan ma ka churon lu ruin naki chu tlan bo du le du lo a zo ta top maya naki po chuan ma ka kyanga ombak thil dang eng ma angai to lawa wangin ma ka som na chu alo pom ngal maka relo te nuwa lal san pi marna chu naki ruma chuan ron lu demin khuma chuan naki amu emoti in awa bo thor maya ma se ma kana loda duran thei sham tak chu bo zuin na tilutuk chu a ew mayani ma kale naki te chu longleng mangatlan chia in thamong takin an ti pa zela chumizan la chuan longa an mudun tabok nima sela be selo takin atuk zenga sanpi marna le a thui hruai te chuan ronzong mu in an hruai hole ngala naki chu apa in na taka vo in makan a mangai naki chana tum chuan sanpi marna chuan alo soi sa zui shepa chumi nu chuan anung chunga phum turin ram hnuaya an hruaya ma se van nei thlak takin maka chu atan chuak thei hlau thung anun na thap tak mewin naki chu awazong le ngala ma se miswal ho chuan lo soi sale shepin sanpi marnan vi hlumatum chia tia naki nuron lut chuan du tok turina shila naki po in maka chu an thatani vai chuan ama nun na chu alak ve ngal tur thu soin avoleta sanpi marna pasala nei adu lo thu trap zoi zuin anu chu ashilani anu po chuan afanu chu a khawngaihthlak zeta ma se sanpi marna thui sroi chuan naki chu sroi chuak dain nakinu chuan maka an phwar be na chu a phel sak wata naki chu zong muwa chan chuak ngei turang ngenin arang ka changun chu lo pe turina cha bok sanpi marna te chuan naki chu longleng manga tlan bo puyan lo tum chia
van dei thlak takin maka chuan vanang ching manin sanpi mar na le a thui roi nen chuan in bein tuya apai tla thei hlawa ti chuan nakinen chuan hlataka an tlan che thei ta ni makan nake chu an khwa a ashwai ho a anu nen chuan in mel sha tirin anu puyani thuwa soi chuan anu chu a thong chiang hle a chan chu a fa panu pui tur alo hwal lok to wang ani a chu nula chu sayut ni in ano pante ta changin makanu chuan alo enkol selian ani atir phata changin makanu chu nakilaka chuan aswal hle maya afa pane na an mudun po chu phallovin chuan lam asiam thiam thei hle naki chun jing ma taka kai thovin na ha thlak tak taka thotira mi hausa fanu eng na ha thlak ma thok ngai lo naki chu a zeilovin thing e athiam lo ringo ta wangte chuan makanu chuan avin shep mayani chu mai chu alani lo naki chu amo nu ni tir lo dan mol ngai to in beauty contest satel tur chuan atita a chuta hne na changani chuan amo nu ata na apom tur thuwa shil naki chu mi hausa chung kwa atanga seilian le midang thu hnuaya om ngai lo ni ma se maka apmangai e mawang chuan anu ti du da na le tong kam chetak tak te chu atwar tarenga amo nu ata na apom theina turani don phot chuan adu angeya beauty contest satel po chu RMT vele mayani van dei thlak takin mi fel tak mai an khonar spa jani chuan na ki chulo tran puin ataksa en koldan tur ba ka dindan moile kaldan dikte chu azir tir china chutiang chuan inti siak huna thiam naka zona achan theinan azir tir thin bok nima selama kanu bok chuan ruwa man na ten om tak lo siam le in kaka le moilangi te chu inti siak nia maka kidnap turin a thlema chutianga ati chanpo inti siak na maka a in lan lawani chuan nakirin ruha lutuk chu a che chiat pha ngei don in a shiani ti chuan atu ka ruwa man angin inti siak na chu nei chan ani don ta a hosin judge te in mel sha tir na ane zo chuan contestant te chu ko chuakin nakipo chu nui sangin ading chuak ve maya ma se an in elna masa ber tur chu cooking ni in chu tak chu makanu in athil du thlendik na tura arwa man na siam chuani chuta adu thu sam ange in nakin maka mel chu a mutareng reng lo maya a mani in akal nge tur thu alo tiam to awangin naki chuan achunga thil thalo athleng tam mai ani ringin amang angta hle a chu aril ruha na chu pa jani chuan lo she thiamin mi panau pang pya ka chu ma ka zong turin atir ta ngala chuti rualin naki chulung nur mai lo tur cha mol molin ma ka chu aron lan le mayarin thuwa shila chu wangin naki po chuan thei top chhoin in elna chuan atil thei pha pakhat na chu sayo te ni ma se ani po in chu round chu apal tlang ve ta thawa pa janin e tur siam dan alo zirtir thin chu a chor changkai hle adot le chu talen round ani a naki chuan mipui zinga maka mel chu mu tumin hanjong thin ma se a mel mu tu reng reng om thei si lo ti chuan stage cha in ring tok tak chuan ading chuak ve top maya mitam tak zinga ama lo tran tu om chun chu pa jani cha uchuni in naki in ring tok lo lutuk chuan ati tur te chu ati balha deu noya chu tak chu ma kanu chuan rem changa lo la in mipui ten an deu so theinan alo tong khum ta chiam mai ani chuti lain mi panau pang pia ka po in ma ka chu alo zong mu ve che a in pakhata hian phwar bi alo amin pia kan thil omzia a rilfi anu chuan ma ka chuan manmo takin inti siak na mun lam chu apan ta ngal nakin ma ka mel a muchia chu a hlimin a in rin tok na te chu anei led le ngala a thu soi mek po chu konfi taka a soi chwa thei to awangin alo thlir tu mi pui te chuan kun bengin an lo lom dur dur maya ti chuan sayu de nen final chu an lut ta ni final round chu zo na le chan na hun ni in sayu ti chuan an zo na chu person deu hian a changa chuti lain no pan laya changa le khabutam tak lo chiar to tu na ke ro chuan a chang tha in maganu in zo na khir tak tak a zot lui chiam chungpo chuan a chang tha le thawa chuta maganu chuan amimal taka bein na ke chu hmeichhe jak theilo le ami pa zok zui tu ani thu te chu soin ani ang hmeichhe chu nupui tlak an ni arin le rin lo azot tamau maya ma se chu zo na po chu na ke chuan fing taka chang le in
athil ti chu adik lawani ti apom thu asoi masapota mase chu tia nga che tir tu chu manga ina ani thu soi zuin mi tu po manga ina dik tong to chuan an hria thiam pui tur thu te chu asoi boka ani po chu manga ina lipuya chuan alu thu soya atop kharin juste kuta thutluk na chu ada atani a chan na chu mi zong zong chuan tha an ti in a chak ngei po an ring veka ma se atopa chuan sayu ti bok chu ne na changtua puan ni le in naki chu anwal veta roi maya chuta amma kanu chuan naki ti el deuh mai hian nui sangin sayu ti chu crown na kumtir zui chumi zan la la chuan maka omlo lai takin anu in naki chu alo hnot chuak maka na khawngaihthlak ke chuan ngen lom lom ma se omzia om don lo ti sha in athum no te chula in zanthim hnuaya chuan akal chuak ta ringota ma kan chanchina hriat rual chuan amang angin azong ngal chul mai ani rewak lo hnuwa naki chu leya avmu in ti hluma tu memuti in a hlau thong man le a naki chu nge taka kwa in anu thutluk na apom lo tur thu le an pani chu thi na cha ulo chuan a tension lo tur thu atiamani kalna tur danga nei lawa wangin naki chuan pa jani puina chu avadi le top maya chuta pa jani chuan athin rim zia chu lo shil ngal zung zungin inti siak na pakhat na ni tur chu naki ani chian hle thuwa soya chu wang chuan alunga lo oi lo hle ani atuka makanu chuwa chua chal zuin judge atham la ya mu vek thuwa soya ma se makanu chuan thiam takalo chang letin pa jani chu zudu tak maya ni awangin azuru yen ahmuswal mai mai ni ena soive tlata chu wangin an kholal bula thubuai chu an thlen ta ringot ani an kholal chuan pa jani chu makanu pu cheturin evidence anei lo ni ena soya ma se nakile magate in mangai na chu pompui thongin maganu chu afa pale nakite in nei churem ti sak mai turina ronzui ti chuan naki chu magate ina chuan a ho vele ta a maganu in no pang angai na zia amu chuan ngai dan thadeu nein maga fa apa yani chuan amo nuata na apom thei mai chu aring ta a chu wangin nawa pai ma the nan pa jani puina chu di lein ani chuan dam doi lo siam saka naki chuan ave e mawangin amu manglama thleng chuan amang phan zuya amu manga chuan makapo in dam doi chu lo in ve in an muduna relo te hnuwa arai ve mai in maganu nen po chuan in ngei taka omin lim takin an lo cheng hawa chung ko lim tak an ni zel tur thu te an sui holai tak chuan aron har chuak le tani ma se atak taka ero makan dam doya in man ma chuan apa in akhon palawangin aboveka naki chuan poya ti hle chuta alua karon chwa deu thuta wangle a omanom lo dewa wangin naki chu pa jani chuan a infia chuta chia chuan a right chu she chuakin an hlim hlom hle ani ma kanu swal mel deu po chu a hlimin a mel chu aron in thlak ngal hlok maya ma se nakinau pai chu ma ka fa ani a ring le the ta chuang lova a chan chu a ran ve ve a amut tir thin wangni in ma ka chuan an tlan chia tira longa an mudun thu chu alo sui ve wa thung ma kanu chuan nakinau pai chu a chiat pala hlawa wangin in chum nga eng ma chu tho a phal to lova rewak lo hnuwa naki chuan anu chu lekha thonin a rai thu chu sha tira tuma ma se chu a lekha thon chu sanpi ma na chuan lo mu ma sa in azong turin ma ka te khwa a chuan avakal tangal ma kanu bula chuan naki chu anu pui huala ni thule apumanau te po chu afa ani thuwa soya chu vele ma kanu chuan alo ringlel sa deu shim shim bok nen sanpi ma na thu soi chu a oi ngal maka ina ho in naki chu a beng ta thuai mai naki chu pasal hual nei reng sia afa pa alo zuya wang chuan hmeichhe lep chia takani thu soin atong khum na sa hle maya sanpi manan rahman na siam puya hruai ho atum dan te chungai to aletin hun rem changa mu vele naki chu pon lama atir chuaka chu vele sanpi mana te chuan an lo man tangal sayu te chuan lo mu in an thu soi te chu alo ngai tharu a sanpi marna te chuan naki chu ma ka kau chuan na mana ma ka chu tha antum ti a hrial rual chuan arang takin atlan ho ta ngalani miswal ho chuan naki chu boma phurin hruai bowan tuma ma se naki chuan mi panau pangpia ka chu mu in alo char nge turin angun chu apai chuaka
van nei thlak takin piaka chuan alo mutangei bok rewak lo nuwa angun ken kwal chu ma kan muin nakita ani ti te chu a ngala piaka chu engtia ne nge ani zot ngalin midang dang abia gwal na chang chuan nake chukit na bani ti a shetani maka chan pa rianga chuan maka nu chu wa muin maka naki a zui mek thu chu a shil ngala sayu ti po chuan miswal ho thil tum chu maka tha ani thu alo soi ve boka wang chuan maka nu thin rim lutuk chuan chem chuin a zui ve le tangal chuti lain maka chu miswal ho thangkama chuan okin an soi sa a chuta tha an tum lai tak chuan maka nu in san pimana chu chem ne na tinin afapa chu chwa turin awawa ma se san pimana chuan belen ve ngalin an boilai tak chuan maka naki chu awapan wata chuta san pimana naki sa hlumatum chu maka zokin lodo in chuti lai tak chuan an kholal chu arun thleng ta hlo maya chanchina hriat vele ron ngai vin ngalin miswal ho chu akhwa atang chuan chuak turin a shil an kalma in maka nu chuan aril rukap deuh tu chu azot non le shama naki pumanau te chu afa ani tak takem ti azo chuan san pimana chuan chang du lavin anui suk ringota chu chuan maka nu ril ru chu ati boy hle zana po muhil theilovin alet tamaya naki pumanau te chu maga fa ani arin theilova wangin tu te emothuron la in hria chuang ngei chu atum tani ti chuan naki chu do da soilo tak tak ani chuan meilinga kelonga kal turin ti a naki po chuan lau hle ma se thudik ta ga hria chian awangin atong trai top maya thudik a soiti mi in an hria theinan pathian ven himna adilani chutia atong trai zo nu chuan kelongin meiling chu azo chanta a maktak main a ke chu akang ta reng lo mai ma se azo chan deu chia tia ma ka chuan ron mu in apom chuak ngal wata anu chu na taka hawin akal thui ma thule nakine na an in mangai tak je thu te chu ashila tin san pi mana nen po in zom na an nei lo thu chiang takin ashil bok nima sela anu chuan a thu soi chu alo oi du chuang lova ma ka chu thu dik hria chu atum na lo dang chat tuwa pu le tin mailing ala zo chu alo bawanga ceremony ala zo lo thule chumi awang chuan naki pumanau te chu afa ani ngei ti rin thei ala ni lo thu ala soi fanani nakilaka athin rim na bel cha turin naki chuan e ronga bolain kangmaya ti chuak bal hlo maya vanei thlak takin maka chuan a hun taka a thelmit manani nima sela anu chuan nage chu an chia keng tu ni in ngai pha naki no chwa dan tur chu ngai tu le in shaman chu an khwa atlang leng bek chu an chia ani thu soya thudik lo the dar tur le chu an chia chu naki ani thu soi turin a thama chu wangin khomi te chuan nagi chu an hnai du talavani atopa norna anasad e mawangin nagi chuan khwa chu chua san maya tumta a ma kan ashya chuan nagi chu zui ve ngal tomin anu chuan afa pathutluk na chuan nagi bok chu apule ta shep maya afa pachu saka an inkara in hria thiam lo na thlen tuwa puin an chia alo zui ta pia mai boka afa lo piang tur chuan a huatla tur thule anun chu shemhmun ang maya she omani tur thuwa soi chuan nage chu atina tak zetani maka chuan anu chu nage chunga thin rim to lo turin angena athutluk na chuan nage a in rol ngai lo thule engkim mai chu ama du thlan na vekani thu shilin nage chu akal chwa pui tani an khwa achanga an chwa nu chuan pui thiamin achan puya chena tur in rau san to chu zon mu sakin thosilen le an mamo tur zwal pui te chu ape boka nakile maka te chuan phor taka ti fain an ma ni chan pui tu pui thiam chunga chuan an lom hle maka nu chuan engtin tin emo an chan chin chu lo sha in arukin maka le naki te chu awa en thla a atira chuan ram hoya mo an tia wangin an hlau man hle a maka nu po chuan man chhuani ti a hriat vele engma soila vinatlan hole ngal ti chuan maka le naki te chu re thei tak si in lim takin an kho sa chhota a nun chu a ol sam lovin bule chi tlong chu an e thin berani a maka chuan ami pangai em nakile apuma an nau te chu nun nuam tak apek thelo wang chuan she omati theile lelama maka chan pa ringale sayu ti te indu na chu alawa zwal ve zela
Mase makanu in an in lai chen na chu apom theilowa wangin aru ken an in muta thina ni nikha chu makinuam samlo chu atluthut maya maka chu amang angmanin rang takin pajani ina chuan akal ngal wata mase pajani chu damlo en tura khodanga omlai takalo ni awangin marketa damdoi zuarte hne na chang chuan anupui damdoi tur chu leima yatuma mase khomi te chuan damdoi zuar tu chu anlo dana wangin maka chu damdoi azor dule talovani atopa abedong chuan ramhul damdoi zon mai tumin ram hnoya akal taringota chuta chuan anu in zuiru in makan ngai damadilani chuan ina ashwai hole ngal tur thuwa shila mase maka ero chuan anu puina chu amamolo thu soin alo nar thung vani thlak takin atopa damdoi chu amu chuak ta hlawa naki chu eitir ngal vatin relo te hnuwa naki po chu aron thachau vele ta a ti chuan atuka nakinen chuan pa ngai de unzoka in nei hun ser mang chale in an in nei na chu tu ma in shat puilo ma se van chu an thu shetua tan an manga thina chau lo chu engthil ma in chen san tir lo turin an in tiam non le ani nima sela chu an hlim hun chung chu are lo hle nikha chu an kholal chuan thu chwa siamin mi papui tling hrisel thato pho chu sipaya an chana ngai tur thuwa puanga Thailand border ven him na an thu angai donani nakipo chulung chehle ma se maka chu angai to amlo thu shilin thlamuang taka kal turin atia chuta nakipo manaute chu avoi khatna na aron che ta wangin an hlim lutuk chu om ngai na po an shelawan ibera nule pa an ni ve to mai tur chuan phurna apethar hle maka chuan akal ma in anu awatloa anu in dawa zo velia ina hole atura ati chuan maka chuan anu puya lo ron masak phot tur thu ina changa chu chuan anu thin chu ati sale ta phat mai maka chu nupuya nei velia mani nu te thla thlam ta dai angena puwa chuta naki chungchang chetak taka asoi zui chia ma wang chuan maka lung oilo chuan anu chu akal san zui ngal wang maya a ho konga pa jani chutlo ko in a omlo hlana anupui thata kalo en kol sak turin ange nani ti chuan sipaya an chan ni tur aron thlen chuan she tak chunga an in thla alo ngai ta a maka chuan akal ma in a thi chu naki aur tira chu chuan alo vian him tla tur thu shilin naki po chuan rin om taka alo nga reng tur thu atiam ve boka ti chuan she tak chungin an in vai liam ta ni nima sela chu nungdama an in mu tom na turani ti reng an she silawa relo te hnuwa an inkar a chuan thi na in thla azar donani makan akal ma in naki chu ama alo veng him tu turin 3 hour tir khani a ma se anu in naki 3 or chu makata ani ti amu rol chuan a thin rimin a ngonga tang chuan bo thlak sak atum ngal ringota ma se naki chuan makan ai o tu ata na ape kani thu soin chuti maya in chu saktir chu atum bik lo ti chuan zana makanu chuan shaman chu awamule ta a chunu la chuan makanu chu lo soi thain hun local zel tura atupa kianga a omlo dur thuwa shila chu wangin makanu chuan nakenau pai mek chu makafa ani lo aring het ta bur mayani ti chuan mi tu te emroin nage chukit na pa sala shal turin atia ma se chu athil tum chu arui lai tak chuan sayu ti hna soi chhuakin sayu ti chuan angkal wanga ashil vele ngal wata ti chuan atlai ma in piakale angkal wanga tenen naki chuan chan chuak man hlovani pa jani na thia chuan aril ruana in naki an kidnap laya alo riawang chuan a indem hlea naki an kidnap thei chana chuan ama chu in puin hun enge muti chung anule pa te bula cheng turin naki chu arona chu huna chuan adin mun ader thon ri thuwa shilani ti chuan pa jani thuron angin naki chu long mangin an khwa a chuan a hole ta a lungda na hmuna chuan an chia lo nu pakhat hi wa mu in chu nu chuan san pi manan apa chu ani na atanga apai thlak thule apa chuan an thil hlu nei te chu anu dam lo en kol nana ashal de uvek thuwa lo shila chu mai baka an chia lo tam jok chuan an chua san vek to bokani nakin anu hne na le kha pek sak tura chia lo nu angin chia lo nu chuan le kha chu awa pek saka
chuta chia chuan na ke nu in a fanu chu a rai ti sia in hun engemaw chen an bula omadu thu te chu na ki chuan a soi boka na ki chuan anu chu apa lo biak sak tur le a chunga thin rim to lo sham tura min tir atuma ma se apa chuan na ki chu aza omna ti chiat sak tu anga anga ya wangin an ina le tir le chu alo rem ti lo bur maya chu vele anakinu thin rim lutuk chu ni khoshelovin atlu zui nakin anu chanchina shat vele anga event turin an ina chuan avakala apa chuan lo lom de chiam lo ma se anu ero chuan a wa shat rwalin hlim takin arun ko a naki chu anga hle thule atu lo piang tur mu hlan anga hle tak je thu te chu ashil boka ma se chutia hlim taka an in kwa lai tak chuan apa thin rim thok thut chuan nagi chu asama changa hnukin a hnut chuak le ngal ni aliam le hnu chuan nakinu ril runa lutuk le a fanungai lutuk chu a thi pha ta hiala nakina sha chuan a ril ruana in a chapta zoi mai atop nana anu ruang mutura avakal chuan apa chuan a mela mu rualin thin rim takina kalsan ngala naki chuan anu en kol thelo chupoyati in a inthiam lo tak zetani chutia anu ber aboral ta ka chuan beltur dang nei lovin a pasal ma ka ti khwa a bok chuan a kirle ta a pasal run let hun chu an ina lo nga top mai chutumin a thutluk na chu pa jani a sha tir ve nge lelama ma kanu chuan sayutin nagi a chan chuak ti chu engtin tin emo alo she chuaka a thin rim lutuk chuan na takin a hlapta zot mai chumi hnu chuan ma kale nagi te ina chuan vakalin nagi chu engwanga ron let le nge ani azota chuta nagi chuan anu tlo tura chuak mai ani thuwa changin ma kanu chu an ina tanga chuak turin ati let ve saka ma se kalson maya tum lawa wang chuan in nambuai zuin ma kanu chu atlu swal ta hlo maya ake ati nat pha hia lawang chuan naki a huan na chu azwal sawani nikhat chu ma kan naki chu lekha arun thona lekha a chuan in dawa zo chep to thule an omdun thei chep to thu te churon soin an falo piang mai tur chu a mingalo phwa sak nge ni engemaw zat aliam le hnu chuan ma kale atim me te chu an ho ve don ta a ma se khomi bai vai ta ka tlan chia te chu an kwa an shwai let le phot anga ya wangin an ho hun chu ni khatin an ti khotla yanga yani lelama nagi chuan a inrin aya ma in na walo ve chan der to a abula chuan pya ka chulo omrem chang hlovin nake chuan tan pui tu wazong wat turin ati a chuta pya ka chuan a mu masak ber ma kanu chu chanchin shilin ani chu pui thiam dam lo en kol tura akalanga ya wangin nakitan an corners pa jani zon sak turin angena ma se ma kanu chuan pa jani zong tura sayu dikal tum chu dangin pa jani chu eng ma shillo turle a in kota wine thachi wada arengot turin ati a sayu ti chuan thil dik ani lo ti chu sha in nial tum hle ma se ma kanu chuan chutianga ati chuan zalen na apek tur thule riunga nena an omdun thei tur thu de chu ashila sayu te la chuan ma kanu chu anyal ngam der si lo chuti lain nakin na ti lutuk chu alo in dom ngoi ngoya theilo chuan in chung chu thleng thei sha ma se ataksa chu achaklo tak je to ani lelama sayu tipo chuan ami pa mangai nena an omdun theinan wine board chu pa jani in kota chuan avada a pa jani la chu wan ngai na tak mai lo ni bok nen abura mo rwal chuan a rui chil ta ngek maya sayu ti chuan a thil ti in chian na thlen don ti renga she silo alorin dan chuan pa jani chu a rui em awangin na ke nau char turin akal theilo wanga ma se na ke chuan tluang taka naw nei tho chu ringin ama anaw nei tur ani awangi ro chuan anat zual de uchu a ringot ani nima sela na ke chu naw nei har satchi aloni awangin na atilutuk chu arak na sahle a chutianga a theina zong ne na abe hnu chuan van nei thak takin thi sena hlo nem lutuk awangin a boral tani athi hnu loka nagi tharau chuan afapa chu do takapomin nute tuya pe a chuti lai tak chuan pon lama anu on chuan ron govin anu tharau chuan arwara kal turin aron som hi alonia ma se nagi chuan a pasal run len hun nga angai thu soin thina longa chuan chu adu lo burani athi ma deu khan ma kanu in naki chu alo tlo renga
Siom taka asan lai tak chuan a fapa kalsan tura vawin adu lawani chuan nau char thiam a ko sak lo tur thuwa shila mase naki chuan maka then chu atum lo bura wangin maka nu thin rim chuan naki chu ama chawa nau nei turin akal sana athil ti chuan thi na e ma thlen chu ring lok bik lo ma se siom taka nau nei tura akal sana wangin athil ti chuan naki baka atupa lo piang tur chu athat telani sayu ti chuan pajani rui hun chu ngakin a rui tania a hriat vele naki puitur chuan avakala ma se athil mu chuan a thong chiang hle ati ngai na shelo churang takin ro sur noya chuan atlanta chiama amitla a naki rang churon langnon sekin reife atlant no chuan thingchangin aron tlaka ni kho shelovina omzui ngal chuti ralin ma ka po chu rionga achan nalama anoka fuwa tuya chuan tlalutin vawkam lungpui chunga ni kho shelawa om chupui thiam chuan mu in anunna achan himsaka chuta ma ka chuan amumanga nagi chu mu in akyanga chuan alo thua nagi chuan damwat wat turle abula le wat turangenin ma ka chu aron har chuak zui ta ngala amangai em anupui chuan aboral santo ti renga she silo atuk zinga pajani chu luhai zet hian ron harin naki watlo ve shim chu tha asia in a chuak ta ngala chuti rwal chuan maka pale uncle wanga te po chuan piakan nakin nawa ve thuwa soi chu sia in enturin anwakal ve a ma se po na chang chuan na sataka pajani tabri an sia tawang chuan an mang angle rang takin an tlan lut ve ngal thwaya chuta an thil mu chuan a thongin pajani rwal chuan an trap ta chiam maya pajani chuan a ma zana alo ruya wangle naki pui tura a omlawa wang chuan she omati in a thina a chuan ama chu a indem ngoi mayani relote a khomi te chuan raicea naki thi thu chu an lo she thwaya ma se leina da nekin a thina chuan an khwa a thil thalawa thlen mayang ti mol chuan hlawa pia kapo in naki thi thuwa sia chuan a trap na sa hle tlaila ma chuan naki ruang chu phu man tumta a chutia a ruang an zon chuak lai te chu naki tharau chuan lo morangin kil khata chuan anaute chu alo pom tlatani uncle wanga chuan nakile anaute ruang chu then shan cha in a sia chutia nga anti chuan naki thin urna chure in phuba la tura aron let lo arengani nima sela chu athil tum chu naki chuan alo she theveka anaute ne na an chen shan ma chuan dan tumin an ma a chuan million angin ava in lana afa panen chuan chen sang lo turin angen ani chuti ruanin ma ka pa chuan naki mela thin rim na chu mu in rang takin uncle wanga chu a rwai son wata ti chuan chumi zana chang chuan naki le afa pa chuan an in chu lo vengin a pasal run ho hun chu an lo ngak taran ani ma kanu in naki thi thuwa sia chuan a thlaphang ve dewa ma se adik lo na ero eng ma pom du chuang lovin sayu ti chu azong de urwaya chuti lain ka le moi langite thian dun chuan ram hnoya sayu ti ni kho shelawalo let reng chu an va muani zantin main naki chuan afapa chu then bo ma mutin a oi mu thina ana oi hla chu khomi ten an sha thina wangin an hlau hle chuti lain ma kanu chuan a phakar choin pa jani chu nake thina a chuan mo phur tu pu phe tatuma alo rui sanvel mai maya wanga chiat na thlengta ani thuwa soi cha ma wangin mi zong in pa jani chu nake thi chana chuan an pu veka chuti lain pa jani in thiam lo lutuk po chuan zu chu alung ngai na le a she om tor chok tu bera mangin khomi ten tongkam chetin renga an khum chuan a she om tor mek chu bel cha in a jap zoi reng maya chuta uncle wanga chuan vatlo in pa jani chu naki ruang talwa mu a ngai dam dil turin a rwai chuaka pa jani chuan lung chetakin naki ruang chu ngai dam adil non molani chutia adu ang taka ngai dam adil zo hnu chuan pa janin uncle wanga hne na chuan khamini khan nangman wan min lo pe kherani kha ti in trap chungin a thin rim na te chu a sui chuaka ma se uncle wanga ero chuan a pek lo thuwa soi tla thung chutia ngani ta ka chuan pa janin wine pe tu chu makanu ani a ring ta ngala wine bottle chu tu le nge ti hriat chwa atum ta ni
ma se van duai thlak takin ma kanu chuan botol chu lo ru chuakin tuya alo pai bo dai to a pa jani thin rim lu tuk chuan ma kanu chu wa chua chalin waina shai rui tu ani thu le nakin nawa ve thu engma a sha tir lo thu de chu asoya ma se ma kanu chuan a phana sa in poisoi lawani zia chu sayu tin a shat pui thu in achang ve tlata nima sela sayu ti chuni khoshelawa alo om tlata wangin khomi te chuan thodik tak chu an la she thei tari elovani chumi zan chuan ma kanu ngai tha thei lo chuan khomi pui chen khatte shwain shaman chu an va pan le a nagil tharau no chuak turin an ti ani shaman chuan no telem mangin nagil tharau chu doimuta afa pa ne na chen shana tuma chuti lai tak chuan nagi chuan afa pa chu lo oimule mekin relo te nuwa thil dik lo om chu aron fil chana ti chuan a thil ti theina mang chuan beile tumin thogle khata awan chu aron thim khup maya ro asuna sat e mawang chuan shaman chuan a thil ti lai chu chun zom thei talovin atlan chiat nalama sayu ti ang che in a in pal tu zuya ti chuan nakin a power chu mangin ro tui tlinga chuan shaman chu a hnim hlumta ni